Vawiinna kan zirlai hi zirlai zali 31na a lo ni ta a, kan zirlai kan chhunzawm thei avang hian a lawmawm hle a, Pathian hnenah lawmthu sawi ila. Mathaia ziak kan zirna bikah chuan zirlai 51na a lo ni dawn ta a ni. Vawiina kan zirlai Mathaia bungriat chang 23 atanga 34 hi then hnih a then a ni a. Thenkhatna chu chang 23 atanga 27 a ni a, a thupui chu Thlipui Hau Reh tih a ni a. Then hnihna chu chang 28 atanga 34 niin a thupui chu Gadarin Ramhuai Zawl Pahnih Tih Dam tih a ni. Nimina kan zirlaiah khan Lal Isuan mipuite ral lehlama kal tura tih thu leh chu chu mak kan tih deuh thu te kha kan sawi tawh a. Amah ngei pawh ral lehlama a kal dawn vang a ni ang kan ti a nih kha. Zirtirte nen zanah khan an chhuak ta ngei ni tur a ni a. Galili dil hi a dung chhim leh hmar zawngin mel 13 a ni a, a vang chhak leh thlang zawngin mel riat a ni a. Tuifinriat a aia fit 680 laia hniam a awm a ni nghe nghe a ni. Petera te thian zaho hian Galili dila thlipui thawk thin hi an hre thang viauin a rinawm a, hlau thla barin hmun him lam nia an hriat pan turin an bei nasa thin hlein a rinawm. Thi lova ruanga an chhuah tum a awm nual tawhin a rinawm bawk a ni. Mathaia, Marka leh Luka te hian thil thleng chanchin an ziah hian Johana angin chiang fek fawkin an ziak ve thin lo va. Johana hian he mi thu hi a lo record ve si lo va. Lo ziak ve ni sela chuan a dar zat leh tuipuia an kal tawh chin mel zat te pawh min hrilh leh dap tur hi a ni a. Galili dila thlipui rawn thawh dan hi a khawthlang lam Tlang atanga rawn liam thla a ni a, inrinna hman pawh awm lo hian a rawn tla thla thut thut mai a ni, an ti. Awle chang 18 na lo thlir ila, Kapernaum-ah mi tam tak a tihdam hnu khan mipui tam takin an hual vel tih a hmuhin ral lehlam a kal turin thu a pe a tih kha a ni a, nimin lama kan sawi tawh bawk kha. Hei hi Isua'n mipuite chu ral lehlam a kal tura thu pe angin a ngaih theih a. Nimin lama kan sawi dan pawh kha chutiang ngaih chutiang a ngaih theih chu a ni maithei. Mahse Isua'n ral leh lama kal tura thu a pek hi mipuite ni lovin amah leh a zuitute zawk a ni. Zirtirte hnenah ral leh lama kalna tur lawng buatsaih rawh u a tihna a ni. Lawng an buatsaih fel hnu chuan Isua chu lawngah a lut a, a mite chuan an zui ve ta a ni tih chang 23 ah hian kan hmu. Lawnga an kal chuan an beisei lawk hauh loh thlipui a lo thawk ta a, Galili dila thlipui lo thawk hi mi tam takin an tawng tawh a. Mi pakhat chuan, Ram hrang hrang atanga tlawhtute Galili dil kam Tiberia khawpui daia kan awm khawm laiin khua thain tui chu a te sur mai a, a mawi em em a. Chutia ni eng mawi tak maiin tuipui a zuk chhun tle sut mai chu reiloteah boruak a inthlak thut a, Thlipui chuan tuipui chuan rawn nuai ta mai a, a so phul but but mai a, tlawhtute ho pawh chu phen tur zawngin kan tlan darh chum chum mai a ni, a ti a. He thlipui hi a rawn thawh chuan kil khat chauh atanga rawn thawk lovin kil tin atanga rawn thawk ang mai hian kan hre thin a ni, an ti nghe nghe a ni. Greek ho phei chuan he thlipui hi an sawi rapthlak khawp a. Seismos an ti a, chu chu lir nghing tihna a ni a, lir nghing ang maiin a rawn thawk a ni an tihna ni tur a ni. Nimin lama kan sawi ang khan Lal Isua hian chhan awm lovin programme a siam lo a, kalna tura ruahman tinreng te chuan chhan fel tak an nei vek a ni. He mi tuma mipuite kalsana ral lehlama kal tura an chhuak pawh hian tum fel tak a nei a ni tih a ti lang. Thlipuiin an lawng a rawn nuai chuan an mang ang hle a, an lawng chu tui phone-in a rawn vur hlup hlup mai si a, a mang an thlak tur zia chu kan ngaihtuah thiam mai awm e. Chutianga dam chhuah reng pawh inring lo hial khawpa an mang annaah chuan Lal Isua chu lukham khamin lawng meiah a lo muhil der der mai a ni tih Marka chuan a sawi a. Zirtirte ho chuan Isua muhil chu an va kai tho va, Lalpa, min chhan him rawh, kan boral dawn hi le, an va ti a. Ani erawh chuan, Rin tlem teh u, engah nge in hlauh? a ti a. Rin tlem tih hi kan hrethiam vek thoin a lang a, pakhat, pahnih, pathum tih anga number lama tlem tih lama sawi tur nge, rinna in va nei te em em ve tih lama sawi tur ni ang. Damlo a ti dam thei tih an hria a, an ring a. Ramhuai a hnawt chhuak thei tih an ring a. Thlipui leh tui phone chungah thu a nei a ni tih an lo la ring lo a ni. English ah hianin little faith a ti a. Chu chu mi awmzia chu a rinna te tak te in in mi in la ring tlem em mai, in rinna la te em mai a tihna te pawh a ni thei bawk a ni. Tichuan Isua chu a lo tho va, thli te leh dil chu a hau a, a lo reh ta thuap mai a, mak an ti hle a, he mi hi eng mi nge nih, thli leh dil lam pawhin a thu an awih hi an ti a ni. Sawi tawh angin Lal Isua'n zin chhuah programme a siam reng reng chuan tum fel tak a nei zel a ni. Tuipuiah hian a tum pakhat kan hmu. Tuipuia an awm laia thli tleh tur hi Isua'n a hre lawk ang. Chu chuan thlipui chungah pawh thuneitu a nih zia tih lanna remchang a siam sak a siam sak ta a ni. Chu chauh ni lovin chutiang khawpa hlauhawmah chuan thlamuang taka a muhil thei chuan Amah a awm, amah a awm thlamuan thlak zia leh a him zia a zirtirte hnenah hian a hriattir bawk a ni. Kum 1971 kum khan Good Friday leh Easter Sunday inkar inrinniin Champhai atangin Khawzawlah ke in kan chhuk a, kawngah chuan thlipui leh ruahpuiin min nuai ta mai a, kan ruala kal ve Pu Hmingthanga Khawzawl khua Arro khawchhuak pur phur chuan ngawi teh kiama Kei chu ka hlim a nia, ka hlim tak tak a nia ti deuh reng mai a. Thlipui leh ruahpui hnuaiah chuan keini a tha lai zawk kha kan ngawi thap mai a, engmah sawi tur kan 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 nei lo. Mahse ani chu rit phur chungin ka him em, ka him ka hlim em em a ni a ti thei reng mai a. Hmanah pawh hetiang hian min nuai tawh a, mahse Lalpa hian min hum tlat zel a. Lalpa belh hian nuam a ni, a ti a. Hlim takin chu Pathian thu a sawi barh barh reng mai kha ka mitthla ah cham reng thin a. Pathian thlamuanpuitute hian an va thlamuanpui an an va thlamuanpui teh reng em tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Chutianga thlamuanpui tlak, thlipui ruahpuia thlamuanpui tlak Pathian a nih zia Lal Isua hian he dil ah hianin a ti lang a ni. Tin a. Kan zirlai then hnihna chu Gadarin ramhuai zawl pahnih tih dam ti a ni a. Lal Isuana zirtirte hnenah ral leh lama an kalna tur lawng buatsaih tura a tih chuk chukna chhan pahnihna chu Gadarin a ramhuai zawl pahnih te hi an ni. An kawlh em em mai a, an awmna kawngah chuan tumah an kal ngam ngai lo. Chu chu Lal Isuan a hria a, chung mi pahnih te chu tih dam a duh a, chhan chhuah a duh a ni. An Diabolana a phuar nasat zia leh anmahni duh thu ni hauh lo, an duh dan ni hauh lova a chet tir a, an mihringpuite hlauh khawpa an awm mai chu a khawngaih a, chumi te chu chhan chhuah ngei a duh a ni. Chutih rualin anmahni hlauhna thlarauin a phuar zawng zawng te chhan chhuahna tur a ni bawk a, an awmna kawnga kal ngam ngai lo te thlamuang taka an kal theihna tur atana a tih a ni bawk a ni. Chuvangin he zin programme hi Lal Isua hian a duang a ni tih kan hre thei ang. An va thlen chuan ramhuai zawl te chu thlan atanga lo chhuakin an lo kal a, Isua chu an rawn tawk tak ngei mai a. A chhunga awm, an chhunga awm ramhuai te chu an rawn tawng chhuak a, Pathian Fapa, keini leh keini leh nang, Enge kan inzawlna? Hun tiam thlen hmain min nghaisa turin hetah i lo kal em ni? tiin an au a ni. Mihring kawchhung atanga a hnawh chhuah chuan an awmna turin vawk kawchhung an dil a, Lal Isuan a rem tih sakah kal ta che u an tih chuan an lo chhuak nghal ta mai a, vawk kawchhungah te chuan an lut nghal ta a, thlan atanga lo chhuak heta a tih a tih hi a Sawi rap thlak nasa tliah mai ni lovin heng hi thlan hmun vel hi an khawsakna a ni a, amaherawh chu keini ina thlan kan tih nena kan ngaihtuah erawh chuan thil awm lo tak a nihna lai a awm a, lei vung rawn an an thlan rawn tawn chhuah kha a ngai dawn a, chutiang ni lovin heng hun laia an thlan hi thlan in kan tih ang chi a chung mum pula siam a chhung kawrawng chuta mithi va mutna ang chi chu a ni a. Chung chu a hlui deuhah te phei chuan a kawngkhar te pawh a lo tha tawh lo va, chung chhung te chu an khawsakna atan, an riahna atan an hmang tihna a ni a. Chutiang hmun atanga rawn kal chuan Isua hi an rawn tawk a ni. Heng ramhuaite hian hun tawpah an chungah chatuan hremna lo a lo awm dawn a ni tih chu an hre chiang hle a ni tih a lang a. Lal Isua hnenah chu mi ni a thlen hmaah sawisa lo turin an ngen a ni ber mai. An hlauh zia. Tin, an hun tawh hun tawpah, khawvel hun tawpah, Rorelna ni ah chuan thiam loh chantir ah chatuan hremna a kal tur an nih an inhre chiang a ni. Mahse chumi hma chuan a rawn sawi sa mai dawn niin an ring a, chumi an hlau chuan Lal Isua hnenah nang leh keini hi enge kan inzawlna hun tiam thlen hma a min sawi sa turin i lo kal em mi? An lo ti chul mai a nih kha. Mahse Lalpan a mihring siam te an ti buai a, Rap awm taka an awm tir chu a rem ti lo va, a hnawh chhuah sak a hnawh chhung ramhuai te chu an kaw chhung atangin a hnawt chhuak ta a ni. An kaw chhunga ramhuai a luh ve leh vawk rual te chu awmze nei loin an tlan ta chiam a, kham kovah an tlan liam a, a hnuai tuiah chuan an tla hlum ta vek a ni tih Bible hian min hrilh a. Chumi avang chuan vawk vulhtute chu khuaah an tlan lut a, thil thlen dan chu an va hrilh a, ramhuai man pahnihte chunga thil thlengte pawh an hrilh bawk a. Mipuite chu khua ta lo chhuakin Isua chu an ram chhuahsan nghal turin an rawn ngen a nih chu. He thil thlenna hmun hi Mathaia hian Gadarin mite ram chhung niin a sawi a, Marka leh Luka erawh chuan Gerasin ramah an ti ve thung a. Bible ram chhut mite zingah Gergesa nia ring an awm a, engpawh ni se hmun hming sawi dan in an loh vang a ni thei a. Bible dictionary lam kan en chuan Gadarin tih hi a hming dik tak chu nia an ngai a, chu chu Kapernaum atanga Mel ruka hla Yarmuk lui kam a awm a ni. Lal Isua'n mi pahnih ramhuai man te chu chhanchhuah ngei a duh a, sawi tawh angin an nawmna kawngah chuan mi tumah an kal ngam lo avangin chung mite chu a tanpui theihna tur in Lal Isua hian he programme hi a duangin zanah mipui te kalsanin lawngah chuangin thlipui te kalkawngah tuarin heng mite hi a chhanchhuak ta a ni. Chuti kau a thil ropui a tihsak te chuan An vawk an chan tlat avangin Isua chu an hnawl a, an ram ata kal bo turin an rawn ngen a ni a. Kan khawvel rosum te vang hian Isua hi kan hnawl ve ang tih a va hlauhawm em. Kan tunlai khawvelah pawh hianin Lal Isua aia ngaih pawimawh thil tam tak kan nei, duh zawk tam tak kan nei niin a lang a ni. Chuvangin khawvel thil te avanga Lal Isua hnar lo tura kan inpuahchah Kan inngaihtuah hi a pawimawh hle a ni tih vawiinah hian kan zirlai a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.